Thlirtute chibai ule. Kolasib District chhunga National Highway a awm mek truck engemaw zat driver te rapid antigen test hmanga Covid an vei leh vei loh en dik an ni a. Heng driver te zinga engemaw zat hian Covid an vei a ni tih hriat chhuah a ni a. He mi chungchang hi vawiina Council of Ministers meeting ah pawh sawi ho a ni a. Hemi chungchangah hian mipuite kan him zawkna tur atan tiin Mizorama lo lut tur bungraw phur motor reng renga chu khuahkhirh tura thu tih tluk a ni a. Zan in atang hi chuan bungraw motor motor bungraw phur motor reng reng chu Essential commodities, nitin mamawh thil bungraw phur an nih loh chuan Mizorama an lo luh khap a ni dawn a. He mi khapna hian thu leh awm hma chu a huam dawn a ni. Tichuan hetiang essential commodities phur motor te rawn khalhtu driver te leh handyman te hi An lo luhna point ah uluk taka medical screening tih an ni ang a, tin rapid antigen test pawh tih vek a ni ang. Rapid antigen test kan han tih hian tun hma deuha kan hman thin rapid antibody test nen khan a inang lo nei tih thlirtu mipui tena in lo hriat atan kan duh a. Rapid Antigen test hi chu rapid antibody test aia reliable zawk leh rinawm zawk a ngaih a ni tih kan sawi tel duh a. Chuan rapid antigen test hmanga kan lo test hnua negative te chauh Mizoram an rawn luh phal a ni dawn a. Tin, Mizorama lo lut driver te leh Motor-a rawn chuang ve handleman te reng reng chu kawng lakah an din leh khawchhunga an dina an riah awih a ni lo va. Chuan motor in an bungraw dahna hmun an thlenah pawh kan kaihhruaina dinglai angin pawnah chhuak lovin Motor an load tute nen pawh a inhnaih a awm lovin motor an unload zawh veleh an bungrua an unload zawh veleh ih Mizoram chhuahsan turin an chhuak leh nghal tur a ni. Tin, kawng lakah an din awih ni lova, thil dawra an lei te pawh awih a ni lo a ni. Hetiang kan kaihhruaina an zawm ngei a ni tih enforce tur pawhin kawng lakah motor hmanga police patrolling te pawh tunah hian a tam zawk a dah tura ruahman a ni. Tin, motor lo luh theihna tur hi Vairengte leh Kanhmun chauh hawn a ni dawn a, kawng dang reng reng a chu bungraw phur motor rawn luhna tan hian hman awih a ni dawn lo a, khar vek a ni dawn a ni. Tin, driver ten kawng lakah discipline an maintain a ni tih hriatna tur atan leh An motor rawn hman te pawh chhinchhiah theih a nihna turin serthlum rawng rawng fluorescent colour hmanga paper a windscreen ah leh a hnung lamah tar a ni zel dawn a. Ralkhat atang pawha mipui ten Mizoram pawn atanga motor rawn lut a ni tih an hriat hran theihna tur atan ruahmanna pawh siam tel a ni. Hetianga hmalak a nih dawn avangin Mizoram mipuite tan engemaw chenah him phahna a nih kan beisei a ni. Tin, naktuk hian Minister zahawm tak tak pathum Pu Lalchhandam Ralte, Pu Lalruatkima leh Pu TJ Lalnuntluanga ten Kolasib District an tlawh ang a, District Administration hruaitu ten hma an lak dan te an enpui ang a, tin hma lak zel dan tur te pawh an sawipui dawn a ni. Hetiang hian sorkarin Mizorama Covid a darh lohna tur atan hma an la a, sorkarin theihtawp a chhuah a ni tih a thlirtu mipui ten kan lo hriat atan kan duh a. Chuan hei bakah pawh hian sorkarin hmalakna tur ruahmanna tam tak a siam mek a, chungte chu mipuite hriat turah sorkarin kan la puang zel dawn a ni. Ka lawm e.